Vawiin hi March ni 11, 2026 nilai ni a ni a, Assam nen kan inrihna ah buaina chhuak thei thil a rawn thleng leh tlat mai. Saipum ram chu nasa taka vah niin vawiin Assembly House ah pawh sawihona neih nghal a ni a, eng thil nge lo thleng zel dawn kan thlir dawn nia. Tunah Saipum ram zau tak an vah chu kan en ho phawt ang a, roreltuten an sawihona kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Vawiin hi March ni sawm sang ni 26 thaw leh ni a ni e. Tuna vahchap kan awm mekna hi Saipum ram, Mizoram leh Assam boundary Mizoram chhungah kan awm mek a ni. Video ka rawn cover na chhan hi kan khua Saipum mi ram vak ten boundary kawng Mizoram sorkar in 20, 2021 bawr vela kawng zai vela kawng a laih kan ram chhungah Assam tui bru ten ram zau tawk an rawn vat a, lo tur emaw huan tur emaw ni mai thei an tia. Chuan report chu hmun a va kalin kan va en dik a, an sawi ang ngeiin an lo vat nasa khawp mai a, tia kan hmuh ai hian a zau daih a ni. Buh tuh dawn ta ila tin 70 emaw 80 chuang a tuh thei daih ang ka ring. Sawi uar miah lo a nia. Chhungkaw 30 vel rawn nei dawn pawh ni se an nei seng lo mai thei a ni. A lang vek thei lo va, a karah ram te reuh te te leh ram chhia leh kham te awm avangin a hmuh vek thei lo a ni. Assam sorkar hian pawisa pein Tuikuk ho hi a rawn tih tir emaw chu aw te ka ti rum rum a, kum 24, 22 vela kan police te camp hluiawmna lai te an vat a, camp piah daih te an rawn vat bawk a, an rawn tih dan hi lo tur ringawt chu a ang lo deuh a ni. E khai. Covid 19 karah khan ramri buai kan nei a, Vairengte ah ni 26 thla sarih 2021 khan silai te hial a puak a, chutah chuan sipai paruk kuti lam Assam lam mi leh civil mi pakhat an thih bakah mi 60 chuang velin hliam an tuar a nih kha. Khati laiah khan nia. I nasa takin Mizoramin kan ramri khati laiah khan kan humhalh mai ni lovin kan zoh nasa hle a, hmun hrang hrangah ai tlang tih te khawi khawi maw hming ka hre ve zo vek lo a, khangah khan tunah hian kan dul leh deuh ta a mawn chu aw tih turin lehlam hi an rawn pawng viau a ni tih te thuthang kan han hria a, helai hi en that leh ngai tak niin kan hria a, khuti lai kan buaina lai ber a khu. Hemi Inner Line Reserve Forest khu a ni ber mai a, a khati laia mi kha khati lai chumi kuma chumi kuma mi ramri kha kan rin a ni han tih la mai mai hian hetah hian Assam lam khuan an rawn tirh ber chu forest lampang a ni. Keini lam hian home lam hi kan hmang tangkai a, heti lai hi hi he issue pawh hi address ngai deuh niin kan ria a, Mizoramah hian home leh forest te hi nasa taka tang hova Enge ni i rual taka tanga hei he issue hi zuk address chi niin ka hria. A lehlamin department dang daih an rawn rawih lai a, keini department dang daih kan tih lai hian thu a fel hlei thei lo ni te pawn a lang a. Tah hian Mizoram hian Home Department leh Forest lam te nena tang kawp hian he issue a hi la address tlan ni se la tha hle turah kan ngai a ni. Tukin zingah khan kan member zahawm tak Serlui bialtu mla khan a rawn sawi tawh a, hei a lehkha pawh Pu Deputy Speaker ka lo dawng tawh a ni. Saipum Village Council tu ten tuna harsatna an neih mek a chu Mizoram ramri chhung ngeiah ṭin 200 hmun bawr vel a ni, Assam lam atangin an rawn vat a, kan Police BOP te kan lo la sawn tawh a, kan ram chhungah Assam atanga eizawnna tura ram ram neitute phalna lo an rawn vat vak vak mai hi he sorkar hi mut thuk loh ka duh a ni. Tin chu chang ni lovin tukinah pawh khan kan sawi tawh a, hmun hrang hrang buar chep duty post te, tin vaileng te sihpui zau te, hmun thenkhat kan khar a, kan sipai te kan pul bek a kan indaih lo vang te pawh a niang. Chungah chuan Assam Police ten patrolling an nei a, min rawn tih thaih tan leh tawh hi he sorkar hi a inhum sek leh tul. I ding leh vei te Pu Deputy Speaker hetah hi chuan kan pakhat thlap ang. He ram he hnam himna tur a nih chuan pakhat kan ni ang tih hi sorkar hi kan support tlat dawn tih hi ka sawi duh a ni. A tawpna atana kan zawh leh kan. Home Minister min chhan tel kan duh chu Assam nena kan ramri chungchang harsatna kan nei a, dawhkan khat kilin inbiakna kan nei fo va, inbiak leh hun tur atan engtik nge kan chhawp, enge kan thlen chin tawh, kan inbiakna hian he ram tan, he hnam tan hmasawnna lam enge a a kaihchhuah tih hi ka hre duh khawp mai a, chungte pawh chu kan Home Minister in min react theih chuan a lawmawm ka ti ngawt ang. Ramri chungchanga Mauchar VC2 area-ah Zunzam camp vel biak bulah Bru hovin ṭin samruk hmel hmun vel lai an vat tih kha vawiin a kan hriat chauh a nia. Engtizia nge ni a Mauchar VC te pawh hianin khatiang thil thleng te chu sorkarah hian DC hnenah te emaw an lo hrilh vat vat lo aw ka ti a. Kolasib DC te pawhin an hre hauh lo mai a ni. Pu Deputy Speaker, i Mauchar ni lovin Saipum chu a nia. Hei DC hnenah an lo thlen thlap na zawk copy kan dawng a ni. Home Minister pawh an dawng mai thei, DC an lo thei lut tawh e. DC Kolasib ah. Vawiin a nih ka ring kha kha. Aw, vawiin thil a nia. Chu chu a hmunah DC leh SP hi tunah an thang mek a. An signal te tha lova, chuvang chuan report hi an la rawn theih lut lova, a hmunah an han kal phawt mai a, chu chuan in chinchang chiang zawkin an rawn thlen ang a, a tul dan angin hei chu kan bawh zui vat ang a. Kan hriat angin inthlan dawn apiang hian khulai bawr vela an candidate te khuanin Mizoram tawn ngam nih khu vote ka ching deuhin an hria ni tur a nia, buaina in rawn siam ziah mai a. An inthlang dawn mek a, ramriah buaina kan neih leh hi chu kan lo inring sa deuh hrim hrim a. Amaherawh chu Assam Chief Minister nen te kan inbe pawp reng a, a tu mah mah in buaina in siam loh tur status quo i maintain ang tih hi a sorkar ang piah lamah kan pahnih pawha kan inkar kan thuthlung a ni a. Harsatna awm chuan Chief Minister level ah pawh hei chu kan lo sawi zui ang a, khu an inthlang dawn a, an inthlanna te pawh min rawn pui ve teh te pawh a rawn ti ve nghe nghe a, chutiang chuan relation tha tak kan nei a, kan buai lian lo turah ngai phawt ilang a tha ang e. Tin, ramri ah hian buaina a lo awm a nih pawhin kan hnam issue a ni a, kan opposition leader in a sawi ang khan Helai hi chuan rual thap a ke kan pen tlan zel hi a tul. Tun hma pawhin rual takin a chang chuan ke kan pen a, a chang erawh chuan inbeih nan kan hmang bawk a. Tun atang hi chuan hnam Isua hi chuanin kan zavai hianin awkhat nei thei zel turin kan rilru siam ila tih kha kan sawi duh a.